Tuntum kan video chuan ghost backup dan le restore dana karon ti chok dona ka channel milo thlir sak thin tu te nai lo hlok pui le ngai te po ka bei sei bok ani kan computer system boite computer dora kan kalpuya walsam te in midit reilo ti chungin windows akha milo thlak sak mai thina khami apply dana kha karon ti lang dona ni tuntum software ai chuan DLC karon mang dona DLC kherlo po hian ghost backup le restore kha ti theini ti kha thar le pokila thome ghost image backup le restore tur chuan software kha kan nei kha ngai dona china ka soyang kan DLC hi karon mang dona asai sa hi 2.37 ani a pen drive a hian ka siam hot dona ni hei hi ni a DLC board chu hei hi karan dona ni karon anga ta hian create USB ti hi ka click ang chuan hei ka pen drive chu ni ta ni send this 14.5 GB ania then ka click anga then create boot ti ka click dona ni tiana file hi ain copy nga pen drive a khan tin a file copy in zone hu hian computer kan restart anga pen drive hi first boot a kan da ngai thung dona ni screen recorder te man aram chang don lo wangin phone in karon tilang dona voice te tel tholon poka kan traffic thiam chei tura ngai la thome an create no kan computer kan restart like kan boot menu kan lo me ngai do ni ta khan kan pen drive kan create ka kan lo select do ni tai kan ka select ka chuan ta hian heron tlang ta etiran ta hian DLC boot chok ro po etiran hiren in lo mangani pon backup or restore a tho hian kan select ka ngai ni ti khan setel pokila thome backup or restore kan du ta hian chuan tain northern ghost normal tain kan lut le do ni software dang kan lo mangani pon ati da na hi chui nang vek ni ti ka setter le pokila thome chuan ai ron display ta tain kan okay nga ten local ting kan lut anga partition kha kan backup tuan ta ni windows kan load na akha chuan tain partition ka select do ni chuan ta hian to image kan da do ni chan chu si akan windows kan load ta chuan khami si partition kha image kan siam don ti na ni chuan ten kan lut lenga chung zo ki pen drive kha ni no zo ka hi external hard disk chu ni ta ni kan select ka chuan ta hian hei ron lang ta kan siam tur pera partition ka chuan pa true primary te hian windows 10 ti hi kema windows ka load na partition ka ni ta ka select le do na ni select ka chuan file name to copy erase to adita ta in kan save na tur hmuna kha kan thlang le do na ni save na mun tur ka thlang nga ta in post play ka ta in ka thlang do na ni chuan ta hian hin ka save do na ni ya ta in save ka le do na ni chuan ta hian compress image file han tan no fast high ti ta ta fast high na select chuan yes te han click le do ni
ti hian ghost image chu kan siam ta nakina restore ta nakha karon tilang le don ani Windows kan load na partition aka kan backup to ta chuan kan Windows aka lo hlui do to ta virus wang thun lo corrupt ta chuan Windows akan siam sa kan backup kha kan var restore le to mai do ni ta hian partition ni kan kalanga ta hian from image kan select do ni chuan ta hian kan vat kan restore na hun tur kha kan thlang do ni ta hian Windows akan load na mun kha kan thlang do ni Windows ka load na chu ta Windows 10 tin ka save ta partition ka chuan ta ka thlang ta chuan image file name to restore form ti hian kan lut lenga ta hian kan vat restore tur ka kan thlang vela thung do ni kan ghost siam sa ka ghost backup aka ghost backup thang ta hei hin ta ni partition kan backup aka select nga ta ka select le ang chuan ta hian ka thlang nga Windows 10 a hian ka thlang do ni ta hian yes kan click ang hian do tanga hun reilo chung kan Windows thara kha kan nei le don ti na ni